atuka chuan zen chu a thing ngai nat em a chuan a thu le a Miss Lin chu a hnuai lama chuan a lo kala a hoi chowa zantin piano tumtu kha ka hre to asin ati a angoi dewa ma se ila thiam thalu tuklo thiam taka atum dan dik tak le a chau bula changa thiami du chuan ka zir tir thei che ma se voina chang chuan I homework iti vek to thin tur ani ti in a shila Miss Lin chuan zeina tuina chu a hre fu ta a ani chuan zein le khabua piano note lo inziak sa te chu a hmubok chu mini atang chuan school ban hu apiang in zein chu Miss Lin nen homework anti dun thina zana ero chuan an patni in piano room a an lu thin Miss Lin chuan zein hena piano chungchang zong a zir tir chana zein pu in athin lung takin a zira Miss Lin in a zir tir lai hian Miss Lin chuan anu angai to chuaka anu khan piano a zir tir dan ang che in zein po hi a zir tir ani ma se zan khat chu principal chuan piano ri chu a hrele ta a room pan chuan atlan phei ngala kongkhar a honga ma se tuma an lo om lo zein le miss chu han lo birum hana voi khat nan zein chu anui ve ta a ni a in her liam le chuan principal chuan naupangte homework le khabu chu a chek me ka thu tak de u hian amit chu ading chata le khabu chunga ming inziak chu en non le thin zainan homework alo ti ve chu ni in principal chuan zain chu ado kan lama akawa hei hi ti ami ati a zain chuan alu abu hata principal chuan engma soi chui to lovin zain hne na athutna lama kirle turin ati a ma se aril ru taka chuan principal chu alom ema ni tin Miss Lin chuan zain tan a hun le angai sakna zong a pe zela ni khat chu zain chu thinga bok chuan a thu le a Miss Lin chuan chuk turin a shila ma se zain chuan a chunga lon chho ve turin a kutin a lo hui thunga Miss Lin chuan thinglon a thiam si lova ma se zainan he mun hi engwanga ngai na em nge ti hriat atum tlata a buai hle a se atopa chuan a lon chho thei te shama zain chuan marlam hnatak a koka Miss Lin chuan a ena amoi tilutuk chu a tho a chamdonin a in hre hiala nitla chuan tlang te chu rangka chak le lunghu rongin a chun moya an pahnih chuan ngoi ringin an thuduna ni tlang hnung lama tlaliam tur chu an thlira atuk le a chuan Miss Lin chuan atlas pum chu jin chhuwa puina te naw ani saka naupangte chu an hlim hle a kong thui sang taklai a hian an dinga Miss Lin chuan a hmaluka wanzau tak chu a thlira a au chanta a naupangte chuan an zir tir nu chu an ron zuia an thinlung zong in an au ve a an au thom ron kir le te chu an ngai thale a chumi hnuwa Miss Lin chuan akutawaya an va in an ngoi ngal veka ani chuan hindu na in ni chak te kha ti tak zetin ring takin au chwa pui ro tlang lam huin au ula alo thleng dik nge yang ati a naupangte chuan an ni chak te chu an au chwa pui te chawa pakhat chuan sipai ni adu a pakhat dang chuan doctor ni adu ani pakhat dang chuan zirtir tu ni adu boka naupang pakhat ero chu azak lutuka engma soi chuak ngam ve lo Miss Lin chuan a thlamwana a fui ngal bok atopa chuan tho ala hoka a thei to pin au chuak ta a kanu kapa lo ho to ro ka ngai lutuk to cheu abianga mitui alwang zunga chu mi hnu a naupang zong chuan tlang lam chu an hoya an du na ngai tho chu ring takin an au chwa pui le a an vain an chapa naupangte hi khopui hlataka an nu le paten na thokin an kalsan thina an vai hian ma ani in an omvel top ani naupangte chu an chap chuak homa thadewa chuan zain chu ading ngoi renga abianga chuan mitui alwang nia ya ma se anui ero chu a au ve lo engma asoi chuak ve lowa ngoi ringin a chapani ngoi ringin an vai chuan a en boka Miss Lin puin a mitui anang thei to lo anuwa chuan school ban nuwa Miss Lin chuan principal office a na athoka zain hne na a phone a pe a video hi enla piano note hi practice ro kalo let le watang ati a zain chuan zirtir na chu uluk takin a ena chuta message pakhat hi aron lang thuta chuta chuan happy birthday ti alo inziaka a thian ti chuan Miss Lin birthday chu chibai buk na an ron thona hemi rwal hian principal po chuan Miss Lin hne na English a zir ve meka Miss Lin chuan azota
engwanga English zir du nge ini ati a principal chu anuya ka pension huna chuan ram chung fan kwal ka du a ram chen omte po kal ka du hial mai thei chu wangin sap chong hi ka mamo don ani ati a zan khat chu piano room atang chuan mislin chuan hlamoi tak happy birthday to you ti hla sri ashita a zen chuan mong changin note te in alo tum be sham shama mislin chu room a chuan aluta ambula chuan achuwa an panhi chuan an tum dun ta ni la chu atop nuwa mislin chuan zen chu aina kalome ka pian chama piangin kanu khan piano a he la hi min tum sak thina ati a chu tiang bukin a phone chu alek chuaka he phone hi kanu nen kan piano tum na hlir in akhatani ati a kanu kha piano tum tular tak ani a hun zong zong kha concert nei turin amwai reng chin ka te lain ka bula om khat em chin bok ati a kanu khan pianist ni ve turin min du em a ma se dik taka soi chuan kanau pan lai chuan piano hi ka ngai na ngai lo reng kanu chuan piano tum turin min du em chin zoka amit tui chu ashu a engwanga ane na changa zir chhun som tlat nge kani isha em kanu hne na hun man tam ka du em wanga ni ti in mislin chu achap ta zoi zoya hun alo kal zela mi khat chu mislin chuan classroom ma a phone a the hila no pangchen khat chuan an lo la a an nu le pa te call an tum ta a zen chuan thil thleng chu a hmu a he phone a hian a zir tir tu nu hring nun thil poimo tak tak a om ti a sha a chu wangin chu sak atum ta a buain a chuak ta a an va in phone chu an pot loi a zen chuan a thei to pina be a ma se phone chu no pangku ta changin a tlathlata a leya chuan a ke ta a chu vele mislin chu alo lang le a phone anu nen anin lai chin na zong zong omna chu leya ke dar ti a hmu chuan ani chu a ril ru ana em a rei tak a chapa principal chuan no pangpali chu office a kauluta midang pathom chuan zen chu an pu ngal wata principal chuan odam si nget box si hian zen hian engma soi lova nangni pathum hian ama vek in puwa engthil nge thleng ti ka shi thiam vek thil dik lo om ti ka shia ti in zen chu a tho thuta a chuak ngala principal chuan thu ala soi char chara chuta zen a om to lo ti a shi chuaka a thina rim ta em a zen chu a zong chan ta a zan thleng pu in an zong char chara ma se zen mel reng an la mulo mi zong zong in an zong ngal chiama chulaya an khopa pakhat chu alo thlenga principal hena chuan question oma hian rang mu ani a chu thu chu ka shia ani ati a principal mel chu anang lam ta a chu zen ani theilawang engwangin nge question oma akalang ti in angai tu a mislin hunga no pang pakhat chu aron chapa chu no pang chu principal chuan akwa na pa no pang chuan he thil hi zen thiam lo ani lo aron ti a no pang chu a chap homa I phone hum him atum wang chau ani kha thiam lo jok chu keima hi kani ati a mislin chuan no pang chu dwa takina ko a khopa chuan mi zong zong chu zen ti in lama ashwaya an batlen chuan bom te takte pakhat a honga chu bom chu alo ruaka khopa chuan a soi zela zen hian a poisa zong zong hi he boma hian ada chin tuna chuan a poisa kha a bo vek to ati a chuta mi zong zong chu a en kwala chu chuan zen hian poisa chu ala a mislin a phone chia chu siam thaturin khopuya kalti na ani ati a chumilai chuan zen chu khopuya kotlera phone repair dor zongin akalti kan hmu a amalama dor pakhat a hmu a chulam chu apana chu dor chunga mi te chuan zen chu an nui so a hoteno pang ani wangin an fiama zen chuan engma a soilo epte atangin phone chu ala chuaka phone to tak ani wangin dor chunga mi pakhat chuan alo nui so a hei hi khoi changa I ruk nge ti in zen chu azota ma se zen chuan a chang lo epte adap le a poisa khol zong zong ani zong zong chu ala chuak le a dokan chunga chuan ada a chupa chuan a chiara anui zat le a hei te hian engma I thleng lawang engma a lei thei lo ti in phone chu anor sona poisa chu zen lama a the a in lama horo no pang atibok chuta dor nei tu te chu ei tur lein pon lama an chuaka chu hun ram chang chu a mang tangkaya
zain chu dawr chhunga a lut le a phone chu a la a ma se an mu man tho an awmzui ngala an huala chu mi hnuah chuan an vua a ma se zain chuan phone chu a thla du tlat lo phone chu a awma a pom bet tlata engpawh thleng se ven him tlat atum ani tichuan a hnuah mislin leh midang te chu an lo thlenga dawra mi te chu an dara mislin chu zain bula a vatlan ngala a aw chu a khura engwangin nge an lo ti na che ati a zain chuan a chang lo a awm chu a dapa phone chu ala chhuaka mislin kuta chuan a hlan ta a mislin chuan a kwa a chapa rewak lawa police te chu an lo thlenga dawra mi te chu zain a hne na ngai dam dil tura ti an ni a ka ti pal an ti lai chuan zain chuan a phone ke chu a lek kanga a mit meng chuan engkim a soi ani sin chu a in thlak le a atuka chuan mislin chuan naupang zong te tan thil a lo buat sai saka piano room hlui kha siam that ani to a tuna chuan a mawi to em a alai taka chuan piano bula zain a lo thu a atum chanta a la mawi tak dam dup mai chu room chung zong a ri a mi zong chu an beng cheng lova an ngai thla thup mai a atum zo chuan room chunga chuan ring takin putan benga naupang te chuan zain chu an faka ti chuan pakhat te in naupang then khat te chuan mislin tan hla an sak ta a ani chuan an thiam em awangin nuam ti in a hlim hle a chumi tlai chuan an khopa pakhat chuan mislin tan ei tur a ron ken saka an ti lai chuan buina kho ho in mu kho ma khan thumak deuh a hria a ati a kan primary school hi rewak lawa atop don emni ati a mislin chu a ham hai hle a ka shelo a han ti chuan chumi rual chuan principal chu electric bike in a ron tlana mislin chuan a lo zot ngala kan school hi khar ani don emni ti in a han zota principal chuan odam dup mai hian o ati a thani hnuah chuan he hmuna hian school om to don lo ati a athu soi chu thil thleng lo ang mai in thil pa ngai tak ang mai in a soi chhuaka zirtir tu dang pahnih te chu khopuya an thona tur ka hmu sak to a nang chu ikhwa a ho le la keipo khodanga ka kalang ati a kalma chuan khopa hne na chuan thil ngen du che kaneya ati a ka bike hi lo shella he hmuna hian school om to don si lova ka mammo vak to lawang ti in akal sana atuka chuan naupangte chuzen ni chu anaw la sen tak pomin school a lo kala a chapna sa em a mislin chuan inge ichunga thleng ati a suzen ni chu a chap zoi a kapi athi a min enkol tur tu ma ina an om to lo ati a chulai chuan principal chu a lo kala anaw chu dimte ina lak saka inaw chu kalau enkolang zirna a ril ru pero ati a suzen ni po amit tui a shu a himda win classroom a chuan alut ta a principal chuan naute chu a awma kwa hle a room lampanin akalpuya chin a in thlaka principal chu naupang zong ma a adinga kan school hi thlani hnuwa chuan khar ani dona khopuya primary school a inkal vek to don ani a han ti a naupang pakhat chuan sir khopuya primary school chu a hlalutuk ati a principal chuan odam te hian in om theina tur ra manna ka siamang in om theina tur a han ti a school aban hnuwa gate khar turin akala akut akhur dewa amita chuan mitui atling bok he school hi atan chuan kumsom thum chuang ngoi ranga lo in pek ral vek na hmun ani si a chumitlai chuan khopa chu bazar atangin alo ho a lekha pakhat hi mislin hne na chuan a pe a imamo ka ringa ati a mislin chuan a chiara a mer chu lom awangin a enghal veka kavalom takti in apun sepa hun kan la nei thani lai ala om a han ti a atuka chuan principal chu mislin chunga chuan athin alo rim em a hun kan nei chhun chu thani chia ti in a awa hun rei lo te chung hian in elna lian thama engtin nge kan lu theyang tling tur pu in naupang ti hian test an pass masak phot angai sin a ha thlak lutuk thil the ani lo ati a ma se mislin chuan atop san du lo hei hi rampum huapa primary school zirlai te in elna sang ber tur ani a katan chuan a hlutak zet ani a han ti a
kong ka hnung lama changin principal chuan alo ngai thlenga naupangte o chu a in remin mawi ati em a hlim hmel chu a thup theilo room chunga chuan a luta odam dup mai hian kar le a khopuya in ti siakna a kalin du chuan naupang zong hian tesa in pass vek tur ani ati a chuta chuan in elna a intel theidon chawani ati bok naupangte chu in lungrol takin an zir hawa principal chuan hlataka tangin a thlira a thinlung chu a hlima a chuang em bok ma se ati langlem lova a hnuah chuan exam ni chu a lo thlengta a khopuya zirtir tu te chu naupangte test tir turin an lo kalta a tichuan naupang zong chu an pass ta veka a hnuah chuan school hma a an ding khawma an nui sang loma tha te an la a sin a in thlaka Beijing khopui bermaya chuan an kalta a in elna atel turin an kala naupangte hian khopui hi an la hmungai lova chu tiang bokin engemaw hi an tan chuan thil maktak ani veka an mitmeng chu makti na hlirina khata hotel mawi tak ma ate an dinga an hual vel chuan makti na hlir a pe ani a hun po a hnai ta a mislin chuan naupangte chu a fuya principal hena chuan a hoya kan kal angai to auditorium a min hruai turin bus alo ding reng to a ati a ma se kong laka chuan thil pui tak a thlengta an bus chu karin a su a kong chu a ping hle a hun chu a kal chak em a in elna po an lo chan to stage chunga chuan khopuya school lar tak te atanga naupangte an lo performa mislin te school hming chu speaker in voitam tak aron kawa village primary school te in ring rau aron ti chin mislin chuan thuthluk na asiam ta a bas atangin chuk vek rau kan tlan don ati a naupangte po tihtawp in an tlana a then an tlu a an tho le chin mislin chu backstage atlenga tho a pik em a stage manager chuan alo ena midangte hi khoya nge an om ti in a han zota mislin chuan minute nga chungin an lo thlengang ati a stage manager chu a enmura ifyam thu emni in hun ani to asin stage chunga chuan an school hming chu speaker in alo ko le a an la lang thei chi lo mi puite chu an phun chan da sup to a school dang ko mai ru ti in mi pa pakhat chuan ati a stage manager chuan kalkan turin ban a han vaya chuta zein chu aron pen chuaka mani chawin stage a chuan kal chuaka backstage atangin mislin chuan a awa ma se zein chuan vo in chu angai thadu reng lo microphone chu ala a mi puite jinga chuan khopa le zirtir tu pahnih te chu an ngoi renga zein so engwangin nge stage a om ani chu thu po asoi thei hle nem an ti a zein chuan tho alawanga chuta hlasak achanta a omoi tak awang chuan auditorium chung zong chu a o chuan a khat veka mi puite chu an ngoi ta a an bianga mitui aron luanga pakhate te in naupang dangte po an lo thlengkim ta an tho a pikin an ha hlom hle a ma se an in pe thei zel boka zein hunga chuan an dinga an zai ho ta a mislin chu atlana piano chu atum ngala music chuan hall chung zong chu a khat veka engemaw thil mak tak chu a thlenga ni an hnunglama chuan principal chu adinga alo ena amita chuan mitui atlinga kumsom thum chung alo nga to kumsom thum chung he hun hi alo nga to chu naupangte chu an thinlung zong in an zaya in elna azo hnu chuan he tu ber an nita a mi zong thinlung chu atui ral vekani chuta zein chuan alu akuna movie po heta hian atop ta ni